Hello, vo in chu alu mangin rong bo lang o hei voksarep ka kang do na ka chan vela chuan purun var pum thum le purun sen kha karot pola chuanin atia karot sol ang khani ta purun sen hi chu chuan hei hi I so thing ka grind som sa fri chaka da that kha I teaspoon fian khat ang vel kha tling cha lo ang ka tela hei garam masala ka tel le boka chuanin ai eng ka tela chuanin hei hi chi ania ma se lo lang tel lo ni chu siam chan hei hi chili powder ania chuanin hei hi ba khor chu ho chu ka deng sola chuanin hetan tel ka chuan sat sa a khanin te ha kal chuang salok ta tang ka thak ta a chuan ka du anga ka kan voi hnu khan voksarep kha ka thak ta mo chuan voksarep kha kan kang hui deuh phota chuanin atui ama atui te zo to hnu khan tui ka le ta voksarep ti min phot nan khan chuan voksarep kha an min tak hnu khan alu ka thlaka ma si ka lo record thei ngil ta chuan ti khan min thleng khan atok ta ni chu tuna chuan kan lo bai ve thung to ang o hei alu pum thum marcha pui purun var so thing ba khor purun sen chuan dora ngapi an zor ang khamo khang kha ka tel bok ta ajino kha adu in tel lo ania ke chu jino hi ka tel china tam lo te hi mo ati hang tui ka tia chuan chung chu tui sat ma khan tui daya khan ka thak vek ta chuan marcha pui tai ka nei lo wangin hei hi red chili hi ka tel vel ta a chuanin red chili tia chili powder khamo ka tel ta chuan tiang gesa chuang so bora chuan hei ka va vil zeu ta chuan so bor hnu khan purun an thur sting lo a thur lo ang chi kha ka tel ta chuanin an thur ka tel khan kan chok le bora chuanin hei alu kha alo min deuh alo min to ti a khanin karot somani chu she hei atui hi ati tui ve ta a chuan thang karot bor oi lang lo zo kan hi a bel atu chuan oi karot chil nok ang khania ma se a full vek a vai ka dip chip vek kha chu ko do lo ta chuan a min do na hei huan na leng ser ka zuk lo chuan thak vel ta a chuan kan chok bora chuan gas kha ko off ta chuan alu bai chu ti khan tui em kan e ta ni chu